Pasaltha Hrangchhunga Bung rupna ziak tu le achiar tu laldin tluanga Hrangchhunga chuan ti te u khua in min thim nan tak tak ma hian kal isiam teng u khai helai hmuna kan nui reng zongin kan sot om lo e mai a han ti chuan lalngu ra chu loading vatin thian te u ka le sak tak tak don ania ti le asami ma tanga chempui phor chu rual nga la Hrangchhunga chuan ni e ngal chang te po kan hlep thin tholom nu naw ho mu atan po amoi lo ve zona kan don tak le aporim anam ti in kan chang to mai don nia an ti chuan lalngu ra chuan hlep ngal molin an thlang kham oi laia the thlak pa chuan a chang nei ati zui hra ma lanui kur chunga kal chu siam le in lim le tha tho tak chung chuan kholung do chu an thleng ta hlol mai kho chung lama ve thung chuan khatia Hrangchhunga te thian za ho wak chuak ta kha an chung te theu chuan khotlang khriata zep tum viu ma se an ma ni lo muru a lo khreru an ommani te che kang chu Hrangchhunga te thian za ho in sa rang an beidon ti thu chuan khua chu alu khat rang hle mai lalpa le upasoi loi po chuan chutia an fa te ram chuak khome puiten an lo hria ti an hriat chuan an zep ze na chi ani lo ti hria in lalin chunga chuan savunga chuan an fa pa ten khomi te ti boi lo zonga a tho khatna atan sa rang chuya khodai vel hrut an tum thu chu an soya chutia an lalpa thu soi an hriat chuan upalai ba ta chuan kan sa rang chim om zek chuan khomi te thamuan tu mi rang khodai ngul aron chou chuak don khop mai le min ti thlabarin nun na hial in chan ma ila bor pui kho than na khuwa ti sei tura khuwa nun alo duan te po ani karing tarum mai le a han ti a upathen khat te po chuan Hrangchhunga te chu lo tingin lo ho se an ti tlang hlom hle maya lal savunga le upasoi loi te chuan Hrangchhunga te ram chuak chu an ngai tu hle maya upasoi loi phei chu atu te thom ngai chang chuan zanria chum hum om vela tang chuan lalmuala chuan atei to maya zanri ei kham hum vel thleng po a thom an la nei mi lo mai chu upasoi loi mang ang chuan lal in lam chu apan taringot maya lalpa savung le ngur pui po chu an lo mang ang ru ve hle maya upathen khat te po chu lal in a lo chuang kai zelin Hrangchhunga te chin ngai chang chuan ti hrang vorin chuat pui num lut chunga thu in an vai bel te chu an pak lai laya upasoi loi chu lal lei ka pui sang lama tuibur muam pik tuma akal chu an kholung do lama lado cham wang le lado chamare ruala silai voi thum in chon ri ul an hriat chuan athin lunga hlo thon na om renga chu lom na chuan aron lu lan rang hle mai lalin chunga lo om te po chuan lado cham le silai ridur anan hriat chuan chu le kan tlang wal te ram chuak an lo ho e an ron hlo tinga ni nge mai le ti in an tho suau maya kho chunga lo om ho te po chuan chutia lado cham le silai ri anan hriat chuan mei cher te chu lakai zungin lado cham na mun lungdo lam chu thlen ma sak lo hlau ni om tak chuan an pan zunga sa rang ruang zuk mu ma sa apiang te chuan an thil mu chu mak an ti in rap om man ti le maya rol thar then khat doi zep deuh te phei chuan an nayan vakal ringot po chuan an la tim sung mai valupa rolo ra chuan Hrangchhunga te thian ho lam chu enin e khai kan Pasaltha te huai sen na azara khomi pui te chu ral muang takin kan mu thei don ta hetianga sa rang ko ham beingam buar puina kan han nei cheu hi khomi te hian kan chuang hle mai cheu nang mania wang hian buar pui khua hi kan than na thui don khop mai a han ti dapa ro lura bok chu ron tong le in khaile zan thil ni ma sila kan sa rang zon na tur hi langwal zuan jang deuh te khan han bua soi ula vok zona in zon lu mai zong kan hlau na le he sa rang awanga kan tha le zung kan lo sen ral na te kha a ui om lua de ve langpa ngai nge in han zon chho teng u khai a han ti a chu ve le tlangwal ho te chuan an wal upa soi ang chuan
thing tuai te chu sat nga lin kar lova lang chu rin om takasiamin Hrangchhunga te thian za ho du lo chung chu lang chunga thut tirin saruang nen ho ho mupin kholam chu an pan chhota a khua an han lu pui zet chu in lo nai beratanga mi pui lo muak lingmur te chuan dar le khuang ri thei zong zong ari emo ti mai turin thom lo chu in an lo ho ho lui maya saruang zon tu te tlangwal po chuan chutia mi pui thom an an hriat chuan ama aya thom lo chu ring le in lang sep do tor tung chuan an ri lui maya akha to ka silai in lon ul chung chuan lalmual chu an chuang chuak ta a mun hranga mei pui te chu lo chep eng lu in lalmual sir atanga saruang ron zon tu te lang chunga Pasaltha pathum lungthu ang maya saruang kar che alo thu te le akhomi pui launa ina aman be tlat ralti taka lo chop le chila an thinlung limna ina aron thak sak me ka han mu zet zongin loma wanga nuk ultun chungchuan lalpa savung me po akhap per sak maya mi pui lo ho lu kara chuan dar khuang ron vu lut in dar khuang vu lut rem zet chuan dar bu le dar mang omzenei takalo ri in an thoma thahul le mai an hlang zon an ngat chu mi pui ta chuan an khotiral tritu saruang chu an endu in kum upalam le nuwalai then khat te sarang chunga thinrim na la re lo te chuan an thinrim na chu sarang chunga chuan hritha in an chia te chu an lo bora alu le mai vela te chuan vai vutin an vom thot maya lallu ka puisang lama meicher eng nuaya an lalpa savunga le upa ho lo ding chuak khomi ten an han mu chuan lalmuala ri hul thom po chu are ngal du ka lalpa savunga chuan khomi te chu chi bai bukin khomi puite timang anga tiral ti tu sarang chu tha ani awanga alom thu chu ron soi lo lovin an sarang lu chu ran lukima ai turani thu an soi lai te chuan lalmuala mi pui pung khom chu an lo aw na salu le maya eng po ni se hei zan rei lamte ani to a naktuk lama ko kim zoka hun kan man don tho wangin sarang nuk chat tu hian huai no dom na le sarang nuk an cha dan chanchin te mi pui tam zong ma soi turin ka som mai don ani ti in athu soi chu ati topa an lalpa tu soya wanga lom ti hria tak chuan kut an beng dur maya chu ti lai tak chuan mi khwal pathum man mo taka lalmual ron chuang chuak anan mu chuan mi pui te chuan an lo en du hle maya an mela tang chuan ral an ni lo ti chu an hrengal maya ma se eng ti ti a man mo taka zan thila le ngal khua chu lo lut nge an ni ti chu an hrelo tlang hle a tlang awpa thanglora chu savunga tir ang chuan chung mi khwal lal in pana lo kalmek te chhon tur chuan akal chuak nga thuaya tlang awpa thanglora chu lo lut le in lalpa I unawpa sai lo khua le tuite an ni e lal ina chuan kai hi an ron dir ani a han ti chuan lal savunga chuan chutia azana unawpa sai lo khomi ten buar pui an ron pan chu engemaw tak an chunga athenga niang ti chu aring ngal maya tlang awpa hne na chuan lo lu ti ro khai a han ti a chung khwal pathum te chu an lo lu chuan than tuin a bual na sat dana chuan an ha le ani ti chu a hriat maya savunga chuan lo chhon vatin e khai eng ti zia a azana helam lo pan tamai nge ni le in lalpa sai lo chuan har satna ato kani em long chumo a han ti a an zinga phanchang mel ber chuan savunga mel pa lo tongin lalpa imi hriat angin I unawpa sai lo khua le tuite kan ni e voin chon thlang hervela khan bung mun lal lian savunga khua te chuan kan khua chu min ron bei thut maya nun na chan a khoi lam ve po kan om nual man tia chuan mel malam chuan kan lalpa nu pui lalni pui chu manin lalnu ni pui mang chuan min vau bet tamaya a chan chaw zo ka tang kan ni awang le atlem zok kan ni awangin atlom zoka kan tangta ani
kan lalpa nu pui ni pui hruaya an kal liam hnuwa kan lalpa sailo min tirna angin itan puina dil turin arangin iwang khuwa hi kan lo panani han ti a sailo hi savunga pa dar lian kola u nau pa dar pui lian a fa pa ani a savungan buar pui a thut nu loka thlang lo tla ve in thorang bul thuta khuwa rondinin lalzai dam le mi poi soilo tak ani a angil neina le azai dam em awang hian he akodin kon pui khuwa hian bo tu anei tha phian maya chung ko somli vel leka bultanin tuna hian in zanu fa zeta in chal ngam an lo ni ve reng mai savunga le sailo hi an pa te u naw an lo ni na pia lama hian an ni pani hian an pian pui te zinga u naw mi padang an nei lo ve ve a hetia u naw mi pa pian pui nei lo ta ve ve chu pian pui u naw ang maya in enin anin du sak dun hle maya chu tiang thu an khwal te ka atanga an hriat chuan savunga mel chu ein thlak dang lam chiang hle mai thinrim okur dar dara lo tong chuakin atunge ka u naw pa sailowa lal ngil nei le zaidam chunga ku than thlak ngam chu le sailo ku thlak tu chuan savunga hi kut an thlak ani ti lo hrete se ti in savunga chu lal in chuata ve thur pa chuan a in tho saku ku maya lal in chunga upa ho lo om ve ta chuan chu tiang taka an lal pa mela thin rim mel la mungai ek lo le tong ma satu ni chu an thret lang hlom hle maya chu tia in su man lawa lal pa ber thin rim okur dar tara han tong chu lal pa savunga bok chuan poi atit nu no hle maya au pa te lam chu melkual ru chung chuan khai a ka upa te u ka oki ka lo san rang ma ani min lo hre thiam te u in fin chuan a tel lo chuan chet lak dan ka kor ria mai dam duai chuan han ti le a upa soi loi chu lo tong vatin lalpa hriat thiam ngai turin eng ma oki san na i nei lo ve chu tiang taka kan lalpa mit no te khoi tu thang lu lal lian savunga hne na chuan buar pui kho hi enge kan ni ti hi kan lan tir ve mai aniang chu kan nak tu khun tur po hi thul ri a che chu wat thi a thamai ka ti a han ti a upamin lai ba da chuan lalpa ni e Hrangchhunga pu soyang khan chet kan tho wat thi tha ka lo ti ve khop mai kon pui lal hi i u nau pa ani ti hradeng chunga hetiang taka kut an lo thla ngam dana hian i khuale tuite thleng hian min za lo ria ka kan ngai chu lalnu ni pui mang ang puin buar pui khuwa hi alamasin karin ni a han ti a ahun lai Pasaltha le ralma zam ngai loin ralan han rel me zong anin fui por kwal hi an taringot maya savunga chuan ngoi te u mi pui kan ti hril hai don lu tuke thutluk na takla nei lo maila thil om zia mi pui hi hriat tir phut a tha e ti pa tho chuakin alu ka pui sang lam chu apan phei nga la upa then khat tena mei cher lo lek le in savunga chuan thu han soya khaile ka khuale tuidu takte u zanina hian kan bei seilo thil kan tong tlat maya kan hlimna in para chuang don chok emo kan ti lain ka u nau pa sailowa kan thlang loka kon pui kho thut tu chuan run tokin tun maya in mi khwal mu te khan chanchin an lo soya ka u nau pa sailo nu pui chu khorun tu te chuan sala manin an thuaya chumi awang chuan ka ko Pasaltha te pui na dilin zan kho thim hnuaya helai hun hi an lo thleng ani chu wangin naktu khun kan ruam man na kha lo nei sa po ni ila thul ri mai hi a tha kan ti ani e a han ti a mi pui lung lo pung khom da chuan atuk maya hun lim om zetina amu alaya chu tiang thu an hriat chuan poi an titlang hlom hle maya mi mang ang te pui thei tura an om chu an lom hle mai bok si mi pui ten tin dar nu chuan savunga chuan ami khol te chu a upa te in lama sem darin chote bara lova mu ha dam tur chuan a han ti a an thu khelina zir nge ni lalle upa te ho chu an kun khan tlang hle maya savunga chuan upa te hne na chuan engtia che than tho chi nge ni don le asiruk la in kan thok chuak mai don nge
kan valupa kai hruaina hnuaia tlangwal thanem tak thlang chuakin kan kaltir mai don thanglu lal lian sa vunga khuwa te nen khuan kan indor khat viau maya chet kan lak thiam angai don riau mai a han ti a upathan ku nga chu lo tongin lalpa kaloril ruk dan mai maya chuan a hriam lek zongin lalnu ni pui hi thazaya kan lak a hriam lek lo zongin lalnu ni pui hi thazaya kan lak chua hi tum taphot maila kan Pasaltha te mel lian sovungan alo mu te chuan nangma awang hrim po hian boina chok chuak lo zonga kan Pasaltha te kuta alo hlan le mai hi ka ring riau mai a han ti a chumi nu a alarem lo ani zongin arem dan kan zong to mayang chu a han ti le chara ngai dan rang an soi nu chuan upathan ku ngai dan chu tha an ti tlangin anwal upa ro lurahowa tlangwal somvel thlang chuaka in tho chu tir mai chu an ti luta a bungruk na anan chiar zo le ta a zawa in un pan nuwa vek ule